Hello भाई, आज मैंने बहुत मज़ेदार वीडियो देखा था। वो वीडियो मैं हिंदी में रिएक्ट करना चाहता हूँ क्योंकि वो वीडियो मेरे लिए बहुत ख़ास है। वो सिर्फ मेरे लिए नहीं, जितना जो मिज़ोरम वाले के लिए है। जो पिछले 2 दिन में हुआ था, मिज़ोरम में सबसे बड़ा फेस्टिवल मनाया जाता है, उसका नाम है चपचार कूट। चपचार कूट का मतलब, कूट का मतलब त्योहार, जो चपचार बम्बू फेस्टिवल, बम यहाँ पे बोलते हैं बम्बू फेस्टिवल। तो वहाँ पे बम्बू डांस वाला वगैरह होता है और जितना ट्रेडिशनल चीज़ों वहाँ पे एक्सपोज किया जाता है। तो उसके सिलसिले में मैंने रील देखा था, स्वाइप करा था, तो वहाँ पे एक वीडियो मिला था जो अपना साइतवाल district deputy commissioner, हम लोग deputy commissioner commissioner बोलते हैं, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर बोलते हैं, जो अपना डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर में जो स्पीच दिया था, उस स्पीच दिया था अपना मिज़ोरम भाषा से। तो खुद बता रहा था मिज़ोरम में सिर्फ 1.5 साल रह चुका हूँ, सिर्फ 1.5 साल, लेकिन मिज़ो भाषा से कैसे इतना फ्लुएंटली बात कर सकते हैं, वही मैं सोचता रहा हूँ। देख के हंसी भी आ रहा है, खुश भी हो रहा है, पता नहीं उसका क्या है, उसका दिमाग में चिप्स डाल के रखा है क्या। मैं बहुत खुश हुआ, जितना ऑडियंस लोग भी खुश हुए, जितना सारे मिज़ोरम वाला भी उसको देख के इम्प्रेस हो गया, मेरे को बहुत अच्छा लगा। तो आप लोग के लिए मैं ये वीडियो शेयर करना चाहता हूँ, आप लोग भी देखिए। समझ में तो नहीं आएगा, फिर भी एक बार ज़रूर देखना। Ule chapchar kut chibai vek ule a hmasa berin kan kut pa minister zahawm tak Pu B Lalchanzoa leh amah tawiawm tute zawng zawng Saitual District ah kan lo lawm a che u. Saitual District aiawhin he kut min hmanpui tura kan sawmna min pawmsak avangin lawmtu ka sawi e. Anni bakah hian Saitual District ah Head of Office zawng zawng te, VCP leh Member Local zawng zawng te, President Sub Headquarters yma Pu R Lalruatkima leh OB dang te, President Sub Headquarter MHEP Pi Biaktluangi leh OB dang te, President Sub Headquarters MUP Pu Lalremawia Sailo leh OB dang te, Branch yma President leh Secretary te leh NGO te, Artist te leh mipui te inzavaiin he kutah hian ka lo lawm a che u. Vawiin nia in hmaah kut tlengtu anga inlawmna thusawi tura ka lo ding te hi vanei ka inti hle a ni. Mizorama ka awmna pawh kum khat leh tlanga a lo ni ta a. Saitual DC kan i hma hian DC Office Aizawlah SDO Sadarin ka awm a. Hetia Mizorama ka awm chhung reilo te ah hian pawn lam mi kan ina angin thil tam tak ka zir a. A hmasa berah chuan Mizo hnam leh sakhua pawimawh zia te, thuawihna leh dawttheihna hlut zia te min zirtir a. Khawvel hmun dangah chuan buaina hrang hrang a awm laiin Mizote chuan mahni aiin midang dah hmasak tlawmngaihna kan nunpui tlat a. Mahni KTP General Conference-ah pawh khan tlangval pakhat chhunga tlawmngaihna a inlantir khan min hne hle a ni. Tichuan, ka conference-ah vek khan Saitual mipuiten mikhual singruk chhuang tleng tura in inpekna leh khawtlang tanrualna a takin ka hmu a ni. Mizorama mipui punkhawm lian ber tha taka lo tlengtu mipuite chungah pawh lawmthu ka sawi nghal bawk e. He ram leh khawtlang tana hnathawk tei tura hun min pe hi lawmthu ka sawi a. Inzingah tlangnel taka tel ve thei a, min siam avang pawhin ka lawm hle a ni. Vawiin Sangni 26 Chapchar Kut kan hman mekah hian Saikawpui mi leh sa zawng zawng te hlim takin ka lo lawm vek a che u. Hun nuam tak hmang turin duhsakna sang ber. Ka hlan bawk a che u. Ka lawm e.